tuna mi panau pang vo bik mi panau pang dom tak mai kan mu hi chan chua ania local football Mizoram local football tuipui le ngai na tan chuan heno pang hi hriat lo chi ani lova alaka mi puiten an thil ti kha aro pui ka ti le mai in khel oma piang in Lammual ani emo Rajiv Gandhi Stadium ani emo ama hi kan mu mai ngai lo deuh tho ati thei ani Aizawl FC hun lai tang to khan Aizawl FC at chil tu wani a Aizawl FC player nei tu tele coach te thleng pon ngai nat an duat ron thina ni atin local football player sang tena an ngai nat an duat ron ani heno pang dom tak mai chunga mi zo mi puitena kan thil ti dan hi aro puin a mu nom tak zeta Hnuk ati ul ngoya sa phawin an lo soi thin sap tonga an soi thin football is not just a game an lo ti thinang deuh hian he thil thleng hian football hi game satlia mai ani lo ti aron lan tir chiang ma mishing nun zemoi min zir tir tu le thil tha tam tak mishing hlim na min thlen tu ani ti alan chian tir ma chuwa chuanin he thil atang hian football hi game satlia le in hau tor to na in ti boina mun tur ani lo ti ka hre la chet moi lo na mun tur te in sol boy in hau boina mun tur ani lova mishing nun zemoi min ko mu tir tu le nun kong de ka min kai hroi tu rui lo boy lakate min chan chuak tu tur le thalai te risena re hlimna tam tak min pe thei tu ani ti kan hriat thar poimo hleng ka hria chuwang chuan he thili ron tar chuak lo thei lo a kein ngai ni he vo big no pang duam tak mai chan chua laka mi zo mi puite rel ruput mang kan ti du dan hi aro pui tak zet zeta he tiang thil midang te hlim na thlen tu thil ho te anga kan ngai ma se midang te ta na hlim na top thlen tu hi ti chun zo zelila I war sawila in mangai ton chung zelin football khel zelang uti kha he thila tang hian kan zir chu tur ni in ka she a aro pui ka ti thlot ani